Alien te hi an awm tak tak i ring em? Galaxy zau tak planet tam tak zingah hian keini mihring te chiah hi mi nung awm kan lo ni bik lo mai thei asin. Kei chu alien te hi an awm ka ring ve deuh tak tak a, ka rin avang hian an awm tak tak tihna a ni chuang lo va, mahse an awm ngei a ni tih evidence hi a tam mah mah tawh. Hun rei ve tawh takah khan LPS nge Zonet lamah pawh aliens te a taka lo tawng tawh te interview na kha an rawn ti chhuak ve tawh nghe nghe a. Tun tumah pawh hian kan en ang kan en anga alien awm ring lo thenkhat te kha chuan inrin ve phah rum rum hial ka ring. The sunburst flowers calling on warm days overdue But I Ka subscribers fel tak tak te u, Rummy Circle chu offer leh reward tha tak tak nen a rawn kir leh ta. Heng reward leh offer te hi a awm reng dawn lo a nia. Rummy Circle hi a him em em a, za a za a him gaming application kan thiamna pholan theihna a ni. Rummy game te khelin pawisa a hlawh theih leh nghal. Rummy Circle hi application him em em mai niin he games kheltu hi mi vaibel chhe khat chuang an awm reng leh nghal. Chuvang chuan Rummy hi i khel thiam a nih chuan pawisa hlawh nan khel ve ngei ngei rawh. I khel thiam lo a nih pawn lo khelh chhinna practice na ah khan i khel phawt ang a, chuan i thiam tak tak hunah case games i khel ang a, pawisa i hlawh tawh mai dawn a ni. Rummy Circle ah hian e-pay deposit him takin ei a, Paytm, PhonePe, Credit, Debit card te hmangin engtik lai pawn i deposit thei a, i account a pawisa i deposit hmasak berah welcome bonus cheng sang hnih thleng i la dawng thei zui. Rummy Circle a rummy khelh hi a awlsam em em a, phone ah a smooth em em bawk a, screen ah nangmah i inhmu thei bawk. Chuvang chuan thlirtu duh tak, tunah ka description box ah hian link a awm a, han click la, pawisa i deposit hmasak berah cheng sang hnih thleng reward i dawng thei reng a nia. Rummy chu download la, khel ve la, pawisa dawng ve rawh le. Game involves an elements of financial risks and may be addicted. Please play responsibly at your own risk. Kum sangkhat zakua sawmkua pasarih daih tawh khan Art Bell hian a radio talk show a host mek a, hetah hian phone call a dawng a, a lo call tu hian Area 51 a a thawh thin thu a sawi a, Area 51 chu kan hre theuhin a rinawm a, US a hmun pakhat tu tan mah tlawh pawh theih loh tawp a ni, hmun zau tak niin hetah hian sorkar hian eng nge a tih. Eng nge thleng tu man an hre lo. Alien te taksa leh an thlawhna an space craft te a awm ngei an ring a. Hetah hian sorkar hian alien te hi a zir chiang nge? Alien te nen ngei hian an thawk ho engmah hriat loh chuan heta thawk thina insawi hian radio show mi ten an call theihna number an tar lanah khan a rawn call ve tawp a ni a mang ang takin. Alien te hian min la rawn run dawn tih sawi a tum a, an tum dan te sawi a tum nain a phone hi a tawp daih mai a, radio station pawh hian an signal an hlauh nghal, a aw hi ngaithla ila. They they are not what they claim to be. They have infiltrated a lot of a lot of aspects of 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 the military establishment, particularly the Area 51. The major population centers wiped out so that the the few that are left will be more easily controllable. I I started getting. Khata sawi chu an sawi ang hi an ni lo. Thupa tam Area 51 chungchangah te mipui tam lutuk hi tih tlem then an duh a, tam vak lo control thei an duh tih te a sawi a, a duh ang a sawi hman lo, a tawp daih a, hei hi a lem tiin awm mai thei mahse tinge kha te chiah kha sawi Area 51 chungchangah kan hriat lo a awm thup an nei tih te kha a sawi a, a lem ni se kha aia sei deuh mak deuh hlek sawi awm tinge a phone a in cut daih laklawh lutuk ah khan chuan Area 51 pawh hi a awm ngei a US president apiangin an sawi zel bawk a aliens an awm loh thu an sawi zel leh nghal chuan Area 51 a thawkin radio a call khan line a tawp pawh kha a awm ngawih ngawih line kha a tawp tawp nge a chungah khan thil tha lo tak a thleng ni ang le. Chuan a dawtah kan en leh tur hi sorkar meeting a thil thleng a ni a, a thusawi ngaihtuahin miin an sawi sup sup lo hi a mak zawk a, a lar vak lo hi mak tak a ni. Ani hian alien te an awm ngei tih a sawi mauh mai. En leh ang. Document was prepared which. concluded that at least four species had been visiting Earth for thousands of years. Finally say that there are live ETs on Earth at this present time, and um, at least two of them probably working with the United States government. Other species that I learned about uh, not too long ago was called the tall whites. I lo hria em? A sawi kha document ah khawvel hi kum sang chuang lo tlawh thin tu alien chi li a awm tih chian a ni tawh a. Chi li te hi tum hrang nei theuh an ni a, pakhat a ngah ngaih loh tur khawvel pawn ami thil nung ET te an awm ngei a ni tih hriat a ni ta. Chuan chi hnih vel te leh US sorkar te hi an thawk dun a, heng chi te zinga rei vak lo a ka zir chian chi khat te hi an var vek a, sang tak an ni, tall whites an ni a ti a. Umm, a thawng che em? Government meeting ah ang ngat a nia sawi. Tinge he thusawi hi a lar viau lo i ti ve em? Keipawh mak ka ti a. Chuan a sawitu hi Paul Heller a ni a, Canadian Minister of Defence niin Engineer a ni a, author Lehkhabu ziaktu a ni bawk a, Canadian sorkar tan hun rei tak thawk tawh a ni bawk a. Chu mai a ni lo, Canadian Navy, Air Force leh Army te suihkhawmtu a ni. Khaikhawm nan chuan Pu Paul Heller hi mi smart, mi fing tak a ni. Thil pawh a ti thei hle a, a aa miah lo tih a chiang. Chuan ani hian alien te an awm ngei tih a sawi. A awihawm duh tak zet. Aw, tun chiah hi minaran mai ni lovin alien te an awm thu a sawi kan hriatna vawi khatna a ni lova, James McDivitt hi astronaut a ni. Chuan kum sangkhat chakua sawmruk panga khan James hi spacecraft ah a awm a, Hawaii zone chungah an awm a, thir ang deuh thlawk mak tak mai a hmu a, ban sei tak a rawn chhuak bawk a, a interview naah chuan hei hi UFO a nih ngei a rin thu a sawi a, a interview na ngei hi kan en ang. Never were able to identify what it was and all of our ground radar tracking data indicated that there shouldn't have been another object anywhere near us at the time. UFO a nih a rin thu leh khatih lai khan radar data atang pawh an bul velah thil engmah awm tur a nih loh thu a sawi a, aw astronaut ngeiin UFO a awm a rin thu a sawi a nih chu. Chuan a sawi zel a, alien ten an lo lak tawh mi pakhat a tawng niin a sawi a, ani hi alien ten an thlawhna an la a, hepa thusawi hi a awih viau thu a sawi leh bawk. I had an opportunity recently to meet a gentleman from Mississippi who claims to have actually been taken into a spacecraft. And quite frankly, I believe that that gentleman is telling what he considers to be the truth. Mi tam tak minaran ten alien an awm an rin thu an sawi a, awi awm loh tih an awm tlat thei, sawi vak vak mahse, mahse politician leh astronaut ngeiin an sawi. Kan awih lo ringawt thei dawn a mi? Will Smith channa Men in Black kha in hre theuhin a rinawm a, alien zawn chungchang a nih nghe nghe kha, kha movie kha a tak beh chhan a ni tlat. Mi tam tak chuan Men in Black te hi sorkar nena thawk ho niin aliens te kaihhnawih thil thleng reng reng buaipuitute an ni an ti a, a awmzia chu mi tuten emaw alien leh an thlawhna an hmuh emaw alien ten an abduct an lak nia insawi te an awm anih chuan sawi chhuah puan darh tum te kha an pan a, an ngawih tir thin, an la vo thin. A nihna takah chuan an tih ber chu khawvel mite hian alien te an awm tih hi hre lo se tih hi an duh a ni. Lukhum dum an khum a, suit dum an ha a, an hmai hi a dang em em bawk a. Pahnih an kal dunin an hna te hi an ti dun thin niin an sawi a, hetia kal dun thin pahnih te hi an inang em em thin a ni an ti bawk. Chuan kum sanghnih pariat October thla khan miin Men in Black hi an hmu. Aw, hotel pakhatah a ni a, heta duty hi Shane Amara a ni a, amah leh guard dang te hian tukverh an en a, vanah UFO thlaw kan hmu ta. An sawi dan chuan triangle anga awm lian tak a ni an ti a, eng te a awm a, police an ko ta. Police an ko a, an ngaih thu tak sak lo chuan UFO investigators te hi an lo awm tak tak a, anni hi an va ko a, mahse anni pawh hian tih theih an nei lo. Tichuan. Kar hnih a liam chuan mipa pahnih Men in Black ang tak mai te hi he hotel ah ngei hian an rawn kal ta. Shane te hi an rawn zawng a, UFO hmu te kha Shane leh midang pahnih te an ni a, mahse hemi ni hian an pathum hian an lo awm lo hlauh. Shane a rawn let hian thawktu dang te chuan pa pahnih hlauhawm deuh ten an rawn zawng che tiin an lo hrilh a, cctv footage an en ta, hei hi an hmu a. In hmu em? Men in black mi ten an sawi ang chiah an ni. He hotel a thawk an mahni lo dawngsawngtu sawi dan chuan an sang hle a, sut dum lukhum dum an ha a, an hmel a inang viau mai lehnghal a, an dang hle bawk. Mit hmul an nei miah lo, an mit a dumin a lian hle bawk. Chuan nu pakhat chuan an ni hi a biak lai khan amah kha an en tlang vek thei ang mai a ni eng emaw riau a awm a ni tiin a sawi a. Hemi nia Shane leh midang pahnih te an lo awm lo hlauh kha an van neih viau a rinawm a chhan chu eng nge an tawn dawn a hriat loh. Tunah chuan alien ten min la, an thlawhna ah min la a, min dah let leh tih an awm nual tawh kan tih tawh kha an mu a, eng an hmu a, thlawk angin an awm a, an hma a ding an hmuh thu te, an taksa ah hliam mak tak tak an neih tak thu te, a hnuah an mutna ah tho an lo awm leh thu te an sawi thin a, hetiang thil thlen lai hi chiang takin an hre thei ngai lo. Tunah chuan alien lak nia insawi te mi pahnih kan en dawn a ni. Kum sanghnih pakhat kha a ni a, kum 22 mi Amy hi a khumah a mu a, room dangah a thiannu muin a muhil lova lehkhabu a chhiar a, tukverh pawnah Amy room pawna eng a rawn lang eng tak mai a hmu ta. Chuan Amy room tukverh hi a keh ri a hre leh nghal. Amy room a va thlen chuan Amy chu eng zawnah chawi kan ang maiin a awm a, tukverh keh atang chuan chawi chhuahin a awm ta. Police te an ko a, mahse police te hian an awih sak lo. Tichuan Amy hi hmun hla takah hmuh niin a taksa ah hliam ang deuh marks tam tak an hmu a. Reilo te mah ni se a taksa a hmul te chu a thang nasa hle bawk. I don't remember being taken just like I don't remember being dropped off but I was asleep when it happened. She may have been dreaming, but Amy Rylance says she didn't imagine it when a spaceship landed in her front yard and took her away. Do you believe in aliens or UFOs? I do now. I definitely do now. Kha a interview na khan sawi chu an in kawtah spaceship a lo awm a, amah kha an la a ni. Chuan UFO leh aliens te hi an awm i ring em tiin an zawt a, ani hian ka ring tawh, ka ring tak zet tawh a ti a ni. A sawi angin police te chuan an inkawt chu an en ta a, Amy room pawn hnim te chu a lo kang tih an hmu. A tukverh a lo keh ngei bawk a, chuan kan hmuh ang hian parda hi a laiah a lo thler bawk. Ti der dawn se, lem chang dawn se, hnim kan dan te kha tukverh keh te tih der a ni tih hi a rinawm hauh lo. Chuan a dawt ami hi Alien Abduction, Alien ten mi an lak lar ber pawl a ni. Travis Walton leh a thiante hi car ah chuangin an tlan mek a, UFO an hmu ta. Travis ber hi chhuakin a va en fiah a, engin a rawn chhun ta, nikhua a hre ta lo. A thiante buai leh hlau lutuk chuan an kalsan ta daih mai. Mahse rei vak lovah an va let leh a, a taksa a lo awm tawh lo. Police an hrilh a, police te chuan tual thahna a nih an ring a, a thiante zawk hi an lo ring hlel ti tih a. Police te hnenah pawh alien te tih a nih thu a thiante hian an sawi nasa mai. A thiante hian lie detector test pawh kan nei ang tiin an tang na khawp mai a. Police te chuan an pawm a, test an nei ta a, chuan an pass vek. Thu dik vek an sawi. An vai hian alien te lak ngei a nih an ring bur. Chuan a hma chiah ah hmeichhia ang tho khan an thianpa Travis hi hmel hla takah hmuh a ni ve leh ta. A interview hial a en ang. I regained consciousness I was laying on my back. I uh I came to slowly but when I could finally see I I saw these beings standing over me and I just became hysterical. They were about five feet tall. They had no hair. The rest of their features, uh, nose, mouth, and ears were small, and uh, they were very white. Khatah khan a sawi chu ka harh khan ka lo mu a, ka hmuh theih khan ka hmaah ding ka hmu a, mi nung an ni a, ka aa deuh muai a, fit nga vela sang an ni a, sam an nei lova, an hnar, an ka leh. Beng te chu a te hle a, an var em em bawk a ti a. Chuan video tir lamah Canadian politician in alien var a tih kha in hre chhuak rum rum em? A inkaihhnawih hmel tlat chuan Travis hian a sawi zel a, an mit a sawi fiah dan hi. The thing that bothered me most about the whole experience was those eyes. When they looked at me, they just seemed like they were looking right through me. Khang ka thil tawn zawng zawng a ka rap ber mai chu an mit kha a ni. Min en khan min hmu tlang vek ni hian ka hria a ti a. Chuan lie detector test neih ve ngei a duh bawk a, a phuah chawp loh zia tih lan a duh a. Chuan a test a, a pass. Travis Walton also passed a polygraph test, verifying the truth of his UFO experience. Awle, UFO hmu te lam kan sawi ve leh thung ang. Hei hi Paris a thleng a ni a, UFO triangle shape light, headlight ang deuh nei hmuh a ni a. Tuman he thil hi eng nge an hre lo. Chuan triangle shape tho a hmaa kan sawi hotel atanga hmutute hmuh ang tho kha. Hei hi a lar nasa mai a, tuman eng nge an hre lo, mihring thil siam chu a ni theiin a lang lo. Chuan China ah pawh news hial ah an puan pakhat a awm bawk a. Airport chungah thlawhna ang deuh eng pali in diamond ang shape a siam a airport khar hial a ni thlawhna sawm pasarih lai timing a ti buai ta a aviation expert te pawn eng nge an hre lo. UFO if I've ever seen one. Yeah, can you That's identify it? undeniable. It, the airport had to be shut down after people apparently saw twinkling lights above the airport terminal. 17 flights had to be diverted. The last the latest sighting happened just 2 days ago and people say they saw four lantern-like objects forming a diamond shape in the air, hovering in the sky for over an hour. And aviation experts say they don't know what it was. China atang hian hmu an tam tlat, hei pawh hi kum sanghnih paruk ami kha a ni a. 在那边， 在那边。 嗯。 哎， 这是什么东西啊？ 是不是飞碟啊？ Lawk a bo dan kha i lo hmu em? En chiang leh lawk ang. Mak tak a ni, a bo tawp a, engah a ral niin a lang. Chuan a dang kan en leh ang, chhungkua an ni a, highway ah an tlan laiin van atanga eng rawn chhuak lian tak chuan an car a rawn um, an hlau hle bawk. Chuan hei kan en leh tur hi a tak ngei a ni em? A ni lo em? Kan hre bik lo mahse kum sangkhat zaka sawmriat pathum daih tawh kha a ni a, chhunah a ngat bawng hi Alien ten an la lai video a ni. I en phawt ang, a thleng tak tak chanchin tharah pawh an puang. Is extremely interesting. And I want you to tell us at home whether or not you think this is an abduction. Take a close look at this. Field of cows. Well, how do you explain that then? Hei chiah hi a ni lo. Police hian a tak ngeiin an sawi. Bawng khatiang a lak kha report an dawng nual a. Eng atan nge bawng kha an tih ang le? Awle khawvel piah lamah hian thil nung khawvel rawn tlawh thin, mihring te rawn zir chiang thin, mi mak tak tak alien te hi an awm i ring ve em? Sorkar nen an thawh ho tak tak i ring em? Kan hriat loh thil nung te hian min en thla a, thil tum eng emaw an neih i ring ve em?